นทุทารณีบกาทุมาเล่มหันในละกันสวยตากังคานตูนไลจูอิวติบลำฮิอันฮามสตริกเรียวมายาอาบิกตะกินนารายตอร์เตจุงอาฮิอันอันสตริกจัวเลมาติไม่ตูรันยาฉันเลฟังปอมลาวะจันเอลเชมปบปบฮิอันจีงาจูวังจวนเองมาติยาเชมกันเราโตเวปัลเล่าอันนี้ปัวบุยนั่นในเราตูระเฮติยาจันเอลเบกับเราในฮีกันอันตีขานียาจุดที่รัวจวนจันเอลรวกงดดาลวินที่ยันสตอรี่เล่อาร์ติคุลเตถ้าช่างลำเท่งปอยนั่นยังจูอารมจันดานังอังอินเฮตาปอยเห็นกันดาเวงงารังบัวเนลรำได้ละมาปัสสัลทันทุเอรอจูกันดาทุงงาอัตุลดานะจิรินเฮติละมาปอยเห็นปัสสัลทันทุเตปอกันดาโชเซลังคงอยากไลค์และ subscribe บากาเสียละมาเตจันมิโลลักปุยตูรินกันเงินมาสาเจวะตินตูนักกันเชียร์ตูทันทุฮีตูนไลฟ์สตอรี่อังกันนี่ละวะจู่กันเชียดเงยง่ายเฮทันทัวเฮียนอัตักตะกทิลเทงไอ้ภูมินัวละตูนมากันป้าเตหหุ่นไลจังเกนี่หุ่นเทงปอยอันนี้พากาอาบีกินทิ้งกลางละมาจังจิรนะหาวตักเสียเลยเลขาเทียมนิตูระเบยนัสตังไงเสียเตอัตักตะกันเราไฟนัสเสียกันจิรชัวเงยกริงจูวังอินวันนี้จังทาร์ตัมโจกเตมานินลุมาจังกราจวดไทยเตเฮียนกันนูเล่ป้าเตหุ่นลายจิรนันกัลปุยดานเตเลขาเทียมนิตูระอันเราเบยนัสเสียเตฮีกันเชียดพาเงยกริงนี่ตีนัดชุงทัวเฮียนอมเท่าโดนาวันนี้จังทาร์เตตันจวนเลขาอินทนหุ่นลายเตค่ะทนทูไม่อจังตาอามายรอจูโมบายโฟนปอมลาวะรัลคัตจังอินเบียกน้ำชุนจูเลขาอินทนเอโมกัลเรมจังเตอินจากค่ะอันนี้ไม่วางินอินเบียกโปเตค่ะอาหารมาอันเลขาไว้ขัดอินทนริงอดโปฮีการนิการทุมโดนเตทังจุดเตียงการะนุนันเลาสวลสวดานเตเองเตียงตักินเงจุดเตียงหุ่นฮาร์ซาเลเชอมจูอันเลาตัวรัชัวตีเตค่ะกันจิรตูรันยอมอาเจกตูทุมหาเฮียนบุลกันจันเลงมิเจ้าฟุงกีจุงก็ทาร์ดูอมตักเล่ง่ายทะตูจงเตจีบายเวกอุเล่ทนทุเชียร์เทียมกติไม่เล่ปังไงนัดอมตักไม่ปุตันล้วนอาจันเอลทาร์คูหอนนานาก็กุดชัวกับมังฮีอินชวนนัทมันนิเตเมวไม่คงอินเฮทนทุชูงาทุอินเจ็บเล่อินภูมิเตเทียมตูราอาบุลมินจันปุยงาอัตโตมินเทนปุยตูรินก็โซมาเจ้าจันเอลทาร์ดีไออันยังอินเสียละมาจันมินเลวลากปุยเช้าตูรินก็ส้มบกเจ้าเฮทนทูกับปุ่มไทยนัตูระมินฟุยเศร้าตูเตเอวันด็อกเตอร์วิลรัวตารัลเตฟาวเดอร์คริสตาเรมนับปลายทีมเอ็นเบลซิงโฮมเตตินปุยสายเลวปุลารินกิมาบ่อยตุงมังส่วนโชเตเลปุตันลัวเตนูปัจจุงอาเฮียนกะลมตักเซตามิเจ้าฟุงกีวุลเซโรเซอิราวทาตัลเชนขัดนาเจียกตูโจวนนำเตฝวังนี่เองนงัลไม่จวนเลยลุงมวยนะจงพูชวกตูจงตูนี่เลี้ยมตูจูเจลดินตุมนี่อมฟัชันเฮียนโกลาจวนวันรังชุมโกลนี่เลี้ยมไม่ตูรินะชุนเซนพูดเตจูม่วงจางเฮียนอันตลเดลาเลยลุงจวนมวยนะจงพูชวกตายมาตีไม่ตูเฮียนกลางตินเละมัวตินไม่จูเอ็นนงัลไม่สิรวาชามเทียมจงเต็นจาร์ทิงเบลินเลี้ยมลวินลดิงริชามโรตีเนอมตักเฮียนอันอรอลมวยตักจูอันชัวโกลนิเลียมไม่ตูรจูอุยตักจูอันคลีร์เวินคลิฟิมโตเฮลจูอันทิงจาร์ตินเตจูอัดเชมจะเสียวาเสียมตูดูดานจูลุงออยปุยตักินอันเทนะจงเนนเสียมตูนฟักาจูงมวยนะจงปาร์ตลานตูระอดวนริงฟาติตานจงหุ่นนวมและลิมอมอวันนิเตลุเลมจุดที่ลายได้นายไม่อินทะเลตักอินเงียงเรียละชูตะจวนตูดังไงเราตักเฮียนมังไอเบียดหุนลานินอันเราพุนเวเซปาอันชุดนับบุลกอร์จังที่ฟิมรอนทัชเอาเฮลจวน เสียมเตยสำโชลจูเชมเลงเสียวทีนา
mangai biang tai tek mai le than phim hruk pa ama ron nui sen thin chu fak oma chuan alo thlek wanga siam te kalunga leng lok mang te kum thara chuan silong lama ka chu ka ngai to don sia ka mangai na chela zual zel boxi nen amai ro chu kan mahun kan thlir angai sia tuna chuan anin nei ngot po ni la ram narim taka thobak eizon na tur kan nei si lo kan pahni tan thei top chuen ka tanganga kam ding nu pui ni theina turin ka theina zong ka chua don ani ati sap lai chuan siam te chu fak oma chuan ron beya fak oma po chuan duat taka lo kuain abana chuan an chul hawa siam te chuan rinom takin ka lo ngak tla tang che nang pon tu dang ma mel lo la ka thiang lim nei itan ka lo vong tla tange iron zir chu vele kanin nei anga chung ko kan din kan ma khuwa tur song he hi chu keipo tha ka ti i lo ho hun ngak lel rengin ka hun le ni te ka lo chiar liam le don chu nia oi ka hre lu tu khian ni kal hun tur hi ka ngai tu ngam ngai reng lo tina lo phun ve sapa fak oma chuan hei khuat lai mai dona kal to mai miang tin ui tak chunga a mangai ku na chu thlain a tho chuang nga la siam te phur chu choin muang changa ti sap chungin kalzain re le ta zanrian ki lai chuan fak oma pa chuan mama hei kumathar mai dona izirna tu lam ngot ngai tuari laga du khop mai fapa malinia kan chung ka zom na le zom lo na hi thui tak ikuta in hatani ti hriala i thian kom te la hi mi hok lak tak an ni hloma film kur deuh la thang an tianga piang hi iti verem lo nia mi ho satak tak fan nia an mul pholo na nang chui mul pho thei ti hriala kongeng kima film kurang che siam te nen po hian inin zui viau in ka hria kal hre phanan te khani lo mangange a mangai ve tak che ni chuan alo ngak em ang che tinan shil mola zanin chu pumoi ten lama vatlai var ve ten tumem tian zo zui zat chuan fak oma chuan an kal tur thuina lo changa anu chuan ni zan lamin tlai var to sia zanin chu ron homa ve te ula mole lo tin apa chuan tlangwala pumpa zan hi khat lai var mai an chaute chuan mizo tlangwal po vani su lo ti mukin fak oma chuan tho chu pa hian silong chu ka thian te an vot an ti khop maya puan ko po keng am deuila thang vothi ka tur thailo boxia tia kut suk mol pa chuan kapa i vailo lei hi aru le lu tu ka hei ai nem deuh hi leite midang lei zudu ngai boxi lowa a buai thlak e mai kanun ipa hi chu chun reng su min ti ziania tinan nui zui haka apa chuan mai thina atui khat violom le tui lo deuh chu zuk pe om hek lo inu vai lo le ve zong chum pak ang chau la ni chuan kawan puar thin tak em ti pa chuan an tho trai fak oma chuan a vai lo pai tu nen chuan an zialin a rodu boxia ziala har shim chimani tun tu mai vai lo le chu an ti le rama anu chuan nilum ai paina kuang ka thiana kha wanga ni don kha tin do kan chu lo ti fel ve mola chumi nu chuan fak oma chu a thian ten ron somin an chuak ta sang te chuan i bial nu kan som don lo em ni kal ve tu mom sia an ti zau chuan fak oma chuan akal man lawang anu khanuam samwak lova anaute hola han chortla kanum lo nen som lo mai angu kan som chuan in thlashung le in lam ngai tu reng in min zuyanga atana shem lu tu kange tin an thian ho chuan dam lo in an in zui lu ta dia tu khat chu fak oma chuan an thing chek sa ekin thlan tlapung hian thing bok deuh te chu alo har la ka a thian teu churan kal thamin sang te chuan khai iwa ha to om ve tun lai chu thing pu le ek reng hian i man lela ni hi mole
aron tila langa fak oma chuan nia hei kum thar lama kom don si lova ka theyang to ka kain che kho lo chuan kom lo hlanin kanu le pa te in lo buai tu gang ti ka hlau deuh lom le tina than chuan hui paka mas man dan tur te soi khomin an ti ti zui mama zubil dan tur te chun soin an thum le hak thina chuti lai chuan fak oma pa jing leng churon hoin in va soi muk om ve mole nang ni ho chu tin in chung lama chuan lu tlang nga la fak oma thian te ho po manin lampan chuan an liam ve dia a thian te chu choi tui ule tian au zuin a thing e bang chuan ekle mola a e zo chuan a ha deuh chu an ko thing buk noya chuan thuin siam te chu ngai tu rau mai phai lam liam chu a hre pha dewa ma se antana thatna tur zok le an mahuna thira ro chuan ti mak mo ni na sebok sia thohan la hakin ama hria tok lek chuan rinom takin o siam te tian phun sapin anun choi turaron ko lang ta ka chuan in lampanin a pheita naka fak oma chuan hun kal chak dan em chu han ngai tu nawin a in siam soka kum tharan man dan vel te ngai tu let nau pa hian siam te ngai na chu zual hle maya ramdang da ya kum te lan liam san turan ngai tu thlen meu chuan a hu phur kher mai an khomi zirlai pani le sipai chuti pakhat kalpui tura nei chu alom viu nain angai tu na chuan akal na tu lam ai main an nunglam chuan a pot na sa jok ni hian a hria chutia aril ru kom pa ain siam mol lai chuan a thian te ho po ama thla tur chuan aron lut khom naka siam te te thian zau po chu aron lut ve naka siam te chun trong bor ma se a mela chuan lunglen ruk na lang tlat loisia fak oma pa chuan mama in siam zo to chuan trong trai na hun te mangila ikal pui tur te tan nga ngai ni om palange aron tin fak oma po chu a bek le bedding khai bor treu chungin sitting room lama chuan aron chuaka siam te na lo mu chuan a in sum man lo amit tuya hru zawa a thian te chuan lo muru karin fiam thu chu an tho zom ta fak oma pa chuan a fa pa chuan fui molin nundan moi le mi jing om dan turte a hrila trong trai na hun te man zo chuan sipai chuti paku nga tein lampan chuan anin pubor pheitala klaka silchar kal tur motora chuan silchar thleng chuana chuta tang chuan motor rem chang mana silong pan chu an rel dan ani paku nga tein an valu chuan midang an kalpui tur tele ama paku nga thla tur ho chu an lo om lai towa mi tui lo hru zau tok po an lo kat ve nok tho mai siam te chuan fak oma hria tur tok lek hian oi ka ngai don che mai engtin nge tiang te chuan zan khat pok amut theyang ni tin mi mulo lama chuan a kut chu lo mer wanga fak oma soi tur shelo chuan o han thian kharin a to pa chuan siam te ka mangai chea rinom na kan vong tlatanga karon ho zeu theidon alom kazir chu vele kanin nei ngal don nia engponi se dam kan hawanga hun le ni te chu liam ve zung mai lom lekha kanin thon thin don nia tina o chu an thian khara paku nganu chuan khoinge lo in sum tlang de ula pathian hena malsom na dilin kan rong trai nge inom huna khan lo ching mai ro aron tia ole channel thara hian minute som panga ai rei video ada theilawa chuwang chuan ti hian toite te in kan upload sek maing chu